hetilaya kan mu ang hianin mu them oti han Niawhtlang khua narak phanchang waile branch Niawhtlang ni a hei hi Niawhtlang in lo thengta ti na te pawh niang narak phanchang ti hi ka hre chi alo ni ti chuanin hei ko hran hrang hrangin ti hian signboard signage lo tara zun in te oma ti chuan hei thak lampang hi forest in an enkol nia anuam khop mai hei a dai seng seng ni tuna pohen ki ni chu sa ma se ki ma hi ka dai seng seng ti chuanin hei tlai hi ka channel hming kha ni mai ta el khiang te ti chuanin ka Instagram khiang te Lawrence ti Instagram lama kan da ti chuan hei ka logo ve ni YouTube pa en poni se kal le potela ti chuanin han sai sun zomila Niawhtlang ani kum March hetilai kot chu nge me hin ni kum March 27 ni tan ka sia akhan hetilai hi kawai khatra na ni kum March 27 kha hei kum khat notling vele ta trap me ka posting hun atangin anum khop mai ko hi chena ka soi to ang khanin in zangan notling lo deuh he ka notling trap to ang population hi han soi taila tun a hianin kan latest record tuna kan nei lai ka omma atanga record an lo nei to tin mit hi te le nau piang te kan han bel zela tin mit hi te kan han mainas boka khatiang zong zong update January population update chu sang ni zan ni pakwa ani 2209 sang hi za thum kan tling lo deuh ti na ni chu chu tiang khopa kholian chu ani a Niawhtlang hi nakina athlir na rem chang deuh sa ka changin Niawhtlang khua hi thlir kan tum don nya ti chuanin to na ka kalna hemi Niawhtlang chung bi ka hianin VC pan in in thena VC1 and VC2 in in thena ke ni omna lam hi VC2 lama an oma ke chuanin to na kan kalna to KM10 khua kan ti hi Niawhtlang 3 Niawhtlang VC3 ani a maro chu khodang angin asoi thei boka than chu a han om fal ve deuh hleka KM10 khua te po an ti a maro chu a kilometer zonga chu thi chuan KM riat vel ani na tenge KM10 khuan ti chan hi ka hrelo thoi atanga te a KM10 nge ka hre chi alawa ta chu han bial tel boka voini hian vaccine han pedon ani RI vaccine nau pang kum hi lam le nu rai porte han teng tin nimina covid vaccine kan han pet to a maro churin ain refugee no tama anin dai lawa voini na chung ta po so kan pek bel le bok anga refugee hi Niawhtlang free a hianin KM10 khua hianin zan hin ting trap to mai thei ni chu tiang vel chun ama hemi Niawhtlang pang ai a hi chuanin kan record nung ber aron lut zong zong record a than zarup an chuang dei to ni refugee ron luti ama ro chu ti hian an chung te in khosang thanga se ha ate aizol lama ate pon tlang ve zela a chuak ero hi chu kan chin chi alem lowa refugee board te ding sang ve thapa khanin alu ta pian hin chin chi a screening an nei boka thina thrin ron kenglut nge kenglut lo ti te ni pan hi khalbel chun om ve to ma se rei to chu po chu ni kum thil dai ani tun nai ron lu thau hi chu an la fil him ni in tum thang hian kan shria a cái lái về cho coi hay sống bằng những nụ lạ forest thì nè phải em mấy anh có gì à căn đại sinh rất là mấy này thì hen nuông em lúc tục mấy này
hết thì lại Niawhtlang lệ xìa hạ in tạt zong hi ngor o a figure hian a han soi chiang phát he anh chắc rồi nắm thuyền à kan đâu soi dik lo hian adar ka zong in soi ta ila xìa hạ hi tang puin motor hian dar ka khat vel che hin tlan thuyền à bike te hi chon chu ai rei lo deuh te chu kan tlan thuyền à 28 kilometers nghe ni a 38 khắc chiang chia lo khoi zong he po 125 bok le he 125 bike hi tam em ya mani a po mi bakha min zora chang sang ria tin refugee ron chuk he mani a suma mo sia min zora na ro chu ka le lem lo wa le ni chan ku ha ka nei lo ni hei he ti hian mani a an sang fai bok a ti lai tai a kala nuam khop mai fai thasi a en ko ni se heti lai Niawhtlang le Niawhtlang 3 inkar hi chu han interesting lutuk om lawa kan du tok si anga nakina KM10 khua kan lu than don vela kan continue le mai don video hi thai KM10 khua Niawhtlang 3 dona hianin an record em record KM10 khua Niawhtlang 3 kha a han thang thau trep to ni ti hianin minute som vel video ni tok vel tur anga ila Niawhtlang 3 kan khen na tur nen hianin tuna hianin dar khazar trep to a ani to hian mai the ni dar la tak hi te en lawa dar phata hianin vaccine kha simtan tur kan ti a mar chu kan workout dang te khen chho to thawa an no start deuh mop mop tur a tanga ya te min kan tlai deuh hleka a chak deuh lo ka khan Niawhtlang tui kan lak na thin oma chu kan in ko mu pa bok ton nia hai trai vel he chu tui kan lak ni chak deuh lo kan ni wang hianin ke min ngi tui hi an liam deuh hlek hian ron pu deuh zu thina hai trai chak lama hian ani ta ni hemi kan ma zone chak lampang vei lampang a hianin ni tui kan lak nam ta he lai chak a hianin mo ang laka ang la vewang pang khop mai ti chonin Niawhtlang 3 le Niawhtlang inkar a hianin han tlan ve deuh vak na tur hi avak em mai a heti lai chho vel hi ani deuh mai a lai chho vel he chu dek chak ve thei ni an nuam ve mo a han nuam ve heti anga han khal na tur hi phang thei lu tu ka cái lái sầu té thì này mà khăn sầu lệ đế bar ma bike một chiếc đuổi nó mềm hay hay bar ma bike anh hàng mò thì hiện đến hàng hậu hiệp clutch lâu anh ta mà rồi cho gear này về khắp có món lâu nha clutchless mà sẽ gear như thế vậy tất này KM10 khua hi strawberry hun tui ani ha strawberry tam em mai ha nikina strawberry huan te po rem changa fan na hun te hun thol kan na nei tura ngai ila strawberry hiện nãy em chung tiền hiện strawberry huan hi an nei mo ti mai tur hi ni a mun dang a te po an thal chuaka tin a juice ang zong te po in ang siama tui em ani chung te po chu an ron report
tel về mấy đi chứ còn khen thấu trép đó tuần lai hi anh đi po refugee anh ngã được tất cả vàng in anh hát tuần vaccine hi school ở đây cần phải chuyển na anh UPS upper primary school khi cần mang mấy chuyện vaccine phải mà hiện mà chú po cho refugee anh luộc hẳn cái anh phải giải sẽ ta anh phải đón nè thế lại hiện nay hay cần rác in lom na Niawhtlang tree di lawin siya ka nakalay trong ani KM10 còn lút ta thì hianin KM10 hi in zang king lawin ka siya in zang an king pun an king deu thuak sawang mana khat chuanin mana han hi la kan record hung bera khat chuanin somriat something borve khan ka in somriat borve kholi an ni lo ni hei hi chu cái video thì điều tra nó top 10 minutes liệt sắc chỉ nó có lòng hay mấy so hắn anh ula suốt thì lại so lăng thầy em so lại so Niawhtlang pa ngày khăn ta mấy ta này so lại so mi lăng thầy chín apang pera so in lệ bọc ta so side phát châu này ta so làm pang apang pera mà so lệ bọc này heo football anh kể em đi công cụ ya KM10 nấu bằng cái rồi thôi anh nhỉ anh hết phải chân nấu mình nè không lên ôm cái gì cần asha tên này nhá lút lóc không hay chicks anh bắt tấm về hay hi pianguli nia kan asa lo bye bye về la kim à bye bye tero bye bye hay ui te baby te không à baby à con à